Zavaiin chi bei leh vek ule tun tumah hianin ihh Ramdinpuii thattu Neihkima nupui ngaihdam a dilna a ropui em em mai a tiang hianin inthlahrung tak chungin umm ngaihdam a dilna thu a rawn din chhuah pui a engpawh ni sela thenkhat chuan kan lo en tawh mai thei a amaherawhchu la en lo te kan awm takin ah tiin tiang hianin a rawn dah ve hrim hrim a a thusawi hi. Han ngaithla ve hrim hrim phawt teh ang. Kan lo ding ve lawk ang a, helai hmun rawn thlen leh hi kan hup phurh a, kan zak em em a. Pu Nubawihi te chhungkua hmel hmuh te hi kan hreh ngawih ngawih a, kan rawn haw dawnah pawh kan fate te hi chuan maw Mualchhuah maw awm ka duh tawh lo, haw tawh lo vang u an tia an tap zawih zawih a. Mahse kan dam chhungin U Nubawihi te U Opi te chhungkua hi kan teh hel thei dawn lo a, ngaihdam dil tlak pawh kan ni lo va mahse engin Kan ngaihdam dilna te ngaihthlak nuam taka min lo dawng sawng te hi kan lawm em em a ka rilru hian ka rilru hi a mang a ka beisei loh lutuk thil hetiang hi a lo thleng a ka hun hman liam dan te ka ngaihtuah a Dini a bo tih ka hriat atanga ka rilru na Dini chu ka nau ve ngawih ngawih tih a ka lo sawi thin a bo tih ka hriat rual a an inah ka tlan a ka lo tah nasat zia te ka mittui tlak nasat zia te mut hmuna ka rilru a luah zia te ka men chhung zawng hian Dini hian ka rilru hi a luah thin. Khang hun zawng zawng a ruang rawn thlen a ka lo tah nasat zia te ka inngaihtuah phei kha chuan hetiang hian ka pasal a tel ve tih hi chu hria ila aw ka kal lo tawp tur ka ti vawng vawng a ka zak em em a sawi ngaih Awle ka ti lai ah khanin umm Neihkima hi a pasal a ni a ih amaherawhchu amah hian a lo hre bik miah lo va. Tiang hianin rilru na takin a awm a an amah ani tan chuanin a hrilhhai thlak dawn hle in ka hria a mahni pasal te ina khatianga ah thil a lo ti mai a kha ih amah amah kha chuan a ring dawn lo lutuk a ni tih kha a chiang reng a ih hetiang thil an thleng hi a rilru nain a zah a zah thlak dawn bawk si a awm ngaihna kha a vang dawn viau a ni ih eng nge ih awm dan pawh kha hriatthiam har khawp ang khawngaih thlak. khawp mai. Pawh hi ka hre lo. Ngaihdam dil dan chu u pawh hi ka thiam lo va mahse engin Pathianin in rilru ah hna min thaw sak a, tha taka min lo chhuahna min lo ngaidam thei te hi thinlung takin lawmthu te hi ka sawi duh a. Chumi bakah chuan kan khawtlang hruaitu zawng zawng te YMA leh kan VC lam te kan khawtlang tlangval kan khawtlang mi zawng zawng te kan chungah in tha em em a, kan khatiang dinhmun kan ni tih kan han inhriat khan kan Kan in leh lo te pawh engkim kan chan zo dawn ta nih hi tih rilru puiin kan awm a, amaherawhchu kan kan khaw tlangval te pawn zah an ngai a kan chungah engmah tih an nei lo va, Mualthuam khua te hi Mualthuam khua zawng zawng chungah te pawh hianin thinlung takin lawmthu hi ka sawi a, kan tan chuan Mualthuam hi tum kan khua a ni reng dawn a, a hlu an hlu ka tia. A tan tirah ka rilru ah kha chuanin Mualthuam hi kan chhuahsan vang vang a ngai dawn a nih hi, heti chen ka lo awm tawhna ka khaw nuam ti em em ka chhuahsan dan tur hi a va han hreawm dawn tak em tiin ka ngaihtuah a. Awle, khati laiah khanin nia thil thui tak kha ih ngaihtuah rilru ah khanin a rawn awm mup mup dawn a ni tih kha ih eng nge a hreawm dawn khawp mai a, a hriat A hriat tirh hi chuanin hlauhthawhna re rengin maw thinlung rilru hah re re rilruna re rengin ih tualthatu pasal lo ni bawk chu mai piah lamah an khua maw ih khatiang khanin tanhril ah tualthahna a lo thleng tawh a khatiang khanin an chhung leh kua te khan lo hnawt chhuak tawh a kha ang zawng zawng maw va ngaihtuah ngaihtuahna han a rawn lut zut zut dawn anih chu hreawm dawn em em mai a amaherawh chu nia mualthuam ah khua te ah khawtlang mipui te an fak awm em em mai a ah pawisawi ve lo tu a ni tih hre rengin hetianga zah an ngai thei hi ih an fak awm ka ti khawp mai engpawh ni sela Ngaihkima nupui hi. Umm a khawngaihthlak em em mai a an leinat awm em em mai a tin Neihkima mai ni lo ih eng nge Denga chhung leh kua te tan pawn ka tiang ang kha rilru ah kha an put ve tho ka ring a amaherawh chu Mualthuam ah kua veng kua leh tui te ah an ti tha ka ti em em mai a umm Pathianin a let tam tak pawn mal a sawm ka ring a ni. Mahse engin hetianga khawtlang mipuite inthatna ka han hmuh hian he kan thil pawi khawih ah hianin Mizoram mai pawh ni lo khawvel hi a deng chhuak tak meuh meuh a ni a, khawi hmunah mah hian keini chhungkua hian birukna hmun tur hi kan va nei dawn lo em. tih hi ka rilruah hian a awm a. Amaherawhchu Mualṭhuam khawtlang te in ṭhat zia, in fel zia ka ngaihtuah hian Mualṭhuam khawtlangah bak hian himna tur kan nei lo a ni tih hi ka hre chiang ta a. Mualṭhuam khawtlang te pawn kan chungah theih tawp a zah min ngaihsak a, ṭhat min chhuahsak zel tur te pawh khan kan ngen bawk chauh a. Tichuanin hetiang dinhmun kan han din a, kan khawtlang hruaitu ten venhimna ṭha tak min pe a, kan inah an rawn kal a, kan himna tur zawkin ruahmanna fel fai tak min han siamsak a. Ramlai tui lamah kan VC te lamin an motor ten min thlah a, Chutih laiah engmah harsatna leh buaina awm lova min thlen te kha thinlung takin lawmthu kan sawi a, zan inah kan lo ding. Umm awle ka ti lai te ah kha a ni a, nia ih a phone kim viau in ka hria a, a ngaihdam dilna te pawh nuk te pawh a ti ulh dawn in ka hria a, ih a chhan chu mahni hian pawi sawi ve miah lo maw an that tih pawh an lo hre miah lo khatianga ah. Denga leh Neihkima'n in thurual a khatiang an lo ti a kha an chhungte pawn hriatpui miah lovin tiang khanin an lo awm a ih an rin lo deuh maiin a pasal ngei an chhungte an fapa te ngeiin khatiang an lo ti a kha ih a hrilhhai thlak dawn hle a tin Mualthuam umm khawtlang mipui te V_C_Y_M_A te pawn hrethiamin tiang hianin ih eng nge a tirah phei chuan humhim. Na tur te an lo ngaihtuah pui zawk a ni a, he an fak awm viau a ni. Engpawh ni sela engtinge mipui thenkhat ngaihdan hi han en ve thuak thuak ila ka va han khawngaih tak em pawi sawi ve lo te hi hmangaih takin kawng kuah ru aw. Khawnum leh rilru puitling ka ngaihdan em em mualthuam mipui te u pawi khawitute chhungte hian lusun tluk zetin an tuar dawn si a hmangaih takin aw. Thil tisualtute avangin inti lungai duh suh fel lo taka titute chu a thek suh. Sam kha chhiar theuh ila thil hi hrethiamin pawm tlan tum teh ang u. Misualte avang hian engtiang chiah nge midangte hian an tawrh tih te hi ka ngaihtuah ve nasa. E hei, mipui lampangah pawh a lo tla na a ni. Ngaihdam chi lo tia comment te in awm a, ka pasal hi khawngaih in lo ngaidam rawh u. Aa va ti a ni lova, a pasal thil tihsual hram ti lutuk in ngaihdam dilin thupa a va chawi zawk mai a ni. A felin a fak awm hle mai, a puitling tak zet a ni. Aa a dinhmun ah ding ila ka tih theih ka inring lo. A zahthlak dan tur zia hi a ropui hle mai, pasal tha dik tak a ni. Nupui aiah pasal tha tih hi ka thinlung a awm dan a ni e. Ka chhuang lutuk, hmeichhe tha chu pasal tan lal lukhum an ti mi kha. Nupui aiah umm ka ngaihdan che comment na hi a puitling hle mai khawngaih thlak lutuk mai a umm a tihsual pawh ni lovah mualphawna tinreng an dawng dawn si a e hei nupui lamah pawh an tla na khawp mai Ramdinpui nu leh pa te hi an van fakawm tak em aw an ngaihsan awm Pathian ṭihtu dik tak an ni tih ka hria nu leh pa ropui tak an va ni chiang em mifel tak an ni e. Pathianin awmpui tlat sela an fanu thihna avanga an rilruna leh an khuarna zawng zawng te Lalpan lo hnemin lo tidam vawng vawng rawh se. He kha kha mipuia a tlak dan chu a ni a, mipui ho ah pawh leinatna khawngaihna ah in eng hianin mipui te pawhin an lo thlir a ni. A dik chiah a reng a tikhanin an beisei loh leh rin phak bak thilin an chungah a thleng a an lainat awm zawk viau a ni an tan chuan awm dan pawh thiam har khawp ang chutih rualin ah an inhumhimna te an tan chuanin mualthuam hi inhumhimna leh hei sahimna tin an thlamuanna pawh a ni a khua leh tui tha tak. A ni an tan chuan mual thuam hi engpawh ni sela umm an duh tawk ang a mual thuam north khua leh tui veng chhung U M A ah Lalpan in zavaiin malsawm vek chauh rawh se.